Pathian samsuih bung thumna lali ichia nu hi lo ti pui te khai tuna hian ke ni chuan pasal nei tir kan du'a amala hian angai saksi lova lal kan ni a lal bok lo chu nei tla kan ni lo nam chom tlangwal te hi nei atum ani ange are thei hle ang ipurem ti zong ani lova ipun arem ti lo chuan eng ang pu in tumlui ma sela anei chuang don lo ti hria sela nu le pa thu mulova meichia in pasal nei tum ve ngot te hi chu thil dik ani thei lo reng renga kan thu tur ani chu wangin aril ru anat lutuk lok nan tuma hi kom ngai bik nei lo sila kan du'a lo thlomi nei a hre om tur zia lo soipuila kan in leng pa kha tun fawanga hian lo kal le dona chuta chuan kan nei tir mayang mani duna kal hi anuam bera adu theina turin lo soipui ro khai ti in reng pui nu in lalit thu acha a pawang tan tir lai ani a ol deuh te chuan lo an zo tan to a in rin ni ani awangin lalit ne na bo in chu ina na omin lo om vela an na la in lowa ka zukal ve ange in bu te po chu mu in bu te po chu ka pu chak to e mai ti in lalinu chuan fe atuma reng pui mu na hun rem chang tak om thei do na a hria da wangin an yal du lova na omin ina om ta a anu thu cha kha hre rengin reng pui ne nanin koma heti hian an ti do na ureng pui nang zong mabak i nei tha e mai a mela thasi a tun fawanga hian ani lom ni an lo kal liang an ti kha min kal san chuan ka ngai don mang che o ti in lalina thianu a fiama le mai thina fiam thu po in chu ti te chuan min ti ma ta che ka nei om lo e mai khwala kal ka tum hlei ne khwa a hian sin ka om ve mai don ti in reng pui na changa nang ni tan te chuan he yang khua ngot te hi chu a thalo e mai pasal nei lawa ngot la ani thei bik om si lawa pasal nei ta la kan khua te hi chuan hlo thlomi lo chu tu ma an om si lawa ke chu in leng pa hi tha ka ti pui ngot chi asin lal tan chuan lal bok lo chu nei tla kan ni lo ngun takin ngai to ala nei turin lo in peila ani mai ti sual pal ange ti in lalin ani a in leng pa nei turin reng pui a fuya thiani chu iti mak e mai mel hria lo khwalami nei ai chuan mani kho a mani du zong neya lo thlo mai po ka du zong dai kanu le pa te po hian nei turin min ti deuh tlata ma se ka nei lowang ka nei te ulowang ngun takin engkim ka ngai to zo vek to a karil ruwa midang tu ma nom thei lo ti in a changa atong kama chuan tu emo a thin lunga thu nei tu an thian duna an hria chian sa a om ani ti alang thei ngala a hming soilan ngai lovin chutiang chuan thu in mut takin an soi dun theia lo thlo hriam zia ishelo ani hi keini te hi min te khin ani ange keini tan hi chuan kong dang om mol lova lo thlo mi a piang kat ni a lo thlova thi tur kan ni a lo thlo lova om theina pu ve don ngan ila chuan mel du zong po ka soi lovang nu le pa thu lo po in ka kalwang wang mayang isya lo wang mai ni hi lalin ti a nang mani shelo zo ka ni hi du te ne na lo thlo te chu ka hre mi lo mangai te tel lova engma te lova om mai hre om zia ka siang to a tuna te hian lo nei ve mol hi asin ka chak thin lali angoi mai du bik lova a thian nu mai chu nai taka enin ani le thu pakhat ka zo tang che mangai ne na lo thlo nge nuama irin mangai ne na mi tho sarin ti in reng pui a zota chung te chu hriat sa alom mangai ne na mi tho sarin chu anuam zok na yang chu ani re ka sin heta hlo thlo pa ni ai chuan chim lam lal nu ni chu ale tam takin nuam zok da zok don reng ani lalin na ti a iti du mangi a heta mi lo te chu mangai tlat hek lawi mole reng pui na ti a tuna mangai lo ma la inin ne yanga ila mai chop mai do na lom mani pasal te mangai lo ishangai em ni an lal si an house box si ishe lo e mai lalin na ti a o ril ro hi adang thei mang take lalna le hausak na ain mangai na ro pui zok i mangai ber i nei thei pot chuan khovela mi house ber i ni mai hausak na le lalna du wango ta pasal nei te chu thil la om ber ani mangai ngai lo mangai chop tur nei tur min han ti reng mai hi itimak e mai
mangai lo neya khuang choi ai chuan mangai ti ne na basha lai ti thu fing ro pui tak khi ishilovem ni reng pui na ti a ani le ureng pui mangai na chu amit adel an ti hi eng ti na nge a om zia sia em sia ila su ila isoi tum chu han soi phot mai te isoi zo a ka soi ve le don nia reng pui na ti a tuna hian ukapa mangaya asaka the awangin chongbuanga chu kapa anti mai thina khoi mu to lo ani hi tun tunom na le she om na tur po don zo lovin ama it manga ina hian imit atidel zo to ani hi chu wangin manga ina chu amit adel anti thin hi chunga adik na alang ani lalin ati a chutiang ani lo manga ina midel chu engi mawang mai maya indu na hi ani entirna kan soyanga tuna tlangbal pakhat nen in lo in mangaya in sum zo lova naw in lo paita ama se anei le du si lo sia itan chuan lunga in hlir ipambak to a pasal I hu ko in ni khorei nuwa tin izan tok po nasa takin alo niam to ang ingai zong ne na inin ngai zon lai khan tu nuwa ilo lar thei tur eng ma ngai ingai to alova nangla chuan min du tak tak emo iti a abum len der si ani si a chu mangai na midel chu ani mangai na tak tak ani lo mangai na tak tak chu pola na soi kha in sum thei na a oma moi lova che da du lova ma ni ma sial hek lo in signal le wan du na a om thei lova mi ti chian a in mi than na angai to zok thin ani chutiang chu kan chutiang chu kan ni mai lo thlo mi nei ma ila ka taksa chu a ha ang ti ka shareng ma se mangin awangin chu ka huam ani mani nom na ngota thil ti zong mani masial na ani mangai na tak taka chuan do theina le tor chelna a oma chu ka nei phot chuan eng po lo thleng se kan tua kan kan tuar kan huam tur ani in sum lova thil ti chin te man mo taka thil ti te ahun dik thlen ma a nupa anga omte ngai zong son zung chin te chuti lai tak chuan a thianu lali chuan ena anui dewa hi mangai na tak tak ani ngai lo mangai na tak tak chu amit adel lova engkim atwa shama fel lo na alom lova engkim athlir lok bak thin ani reng pui ti tak zia le athu soi thuk zia asiatin lali ne thei do ni na in chelova angoi san aril ruk ta zoka athu ti tom nan nang zong I pathian thu e mai ate tangota pawang to top don lama chuan reng pui in leng pa chim lam lal tlangwal ti chu an lo thlenga reng pui nu le pa an in rona ani ti nia na chuan tu tron e lain apa in reng pui ne na reng pui kan du na a pasal I nei tur ani aizol kal tur anom kha idu zong le tur paisa thunla tu na chin tlakhata an lo kal le anga chuta in nei tur suan thu engkim kan ti fel vek to ti in a pasal nei tur thu chu ama rem ti na tel mi lova ti tluk fel vek to ani thu chu a shilta a reng pui chuan hit mupina in thria a chobar lai chu alem lui shama kanei lovang atiril ruwa ngoi rangin athova tuya ina pon a chuak na ngala zan alo thlenga anu in abe vele ta a reng pui ipa thu inial ngam don emni itana thatur kan ngai to awang ani a inei tur ani aya tha hi imu to lovang ti in a thlema reng pui chuan anu ena atap ta zoi maya atap thom chu apai na lo hria a reng pui nu le pa thu oi lovin mani thu ommo I han tum vei chu milulul nu I chak thlek lovang atia avot ta sep maya chu bizan chu zan khwa in sin khatte po aching lo chu hun lai chuan tun lai ti dan thata chu ti hun lai chuan tun lai ti dan thatak nu le pa ne na in ron tlana nu pui pasal in nei ang hi an la ching me ulova nu le pa ten an fa te ko pui tur chu an du zong mi ani phot chuan an ma ni belovin an dit lo fo thin mi tam tak tan ma ni du thlanna man phak ani thin lova trap zoi chunga pasal an nei lui tir tak mi tam tak an om ani reng pui chuan so ei thei lova amu hil thei bok hek lo anu le pa la chu
an ril ru son awmin an lang duh chuak hlek mai si lova a hre chiang a piangin an khawngei a mahse tih ngaihna awm lo na kinah chuan khawṭhen awmlal rengpui pa nau chuan an chanchin chu a lo hria a lo kala rengpui nula sa tha tawk tak rengpui nula sa tha tawk tak ria chung mat mai noisen leh powder pawh ngai lo senno sia thin chuti taka dol dang ta mai chu a hmuhin a khawngei ta em em a anu leh a pa chu a hauta a chuta chinah zawng an ti lui ta bik lova an in leng pa hnenah palai an tira local tawh lo turin an hrilh ta a chuta chinah chuan zawi zawiin ngai a rawn aw leh thei ta a thil awm zia zawng zawng chawngbuanga na hre veka a ril ru a hre awm em em a rengpui a hmangaiah thansingi a thlah phal bawk si lo an than a khai khin chuan rengpui a buk zawk a mahse an din hmun in chen lo na awangin nei tak tak ngam tur a ruat lova chu a chhapa an a thu anga pasal an nei duh lo thuah khan anu leh pa te chu a chunga an lung ni lo hle ni in a hre bawk a a ril ru a hre awm em em mai a rengpui nge thansingi lalin a hriat chian ang tlukin rengpui ril ru chu chawngbuangan a hre chiang ve lova tun hma lamin chuti tak chuan a hmangai ani tih reng a lo la hrengai lo lal an ni a ani la nam chawm mi naran mai ani a chumi awang chuan hmangai na thu engmah soipuina tak tak ala nei ngai hek lova a hmangai ni tih chauh amin mei atang le atang kam tlem atangin a hria a chuti chung pawh in rengpui hmangai na chu a lo thuk hle mai si a nei tumna ila anu leh pa ten an rem ti dawnin a lang lova har sa takin lo nei thei ta hram pawh ni tih reng ila inang angin ta hram thokin ei a zawng thei angem tunah hian tuichawi buhden leh thingphulh te mai lo chu tadang engmah a thawk ngai lo ani a lo nei thei ta pawh ni ila ka ti nuam zo chuang lowang in then leh tho chu a ngai ani thei e ti in chawngbuanga ril ru a awm mai thei lova zankhawi nei ngeih tua a tawpa tawpa chuan rengpui ban san dan pawng a ngeih tuah ta a zan khat chu thansingi feh hawng nisa tuar alu ana dewa zan re ei lovin thim hlim atangin a mut a mai a leng a huna lian vele leh chawngbuanga te chu thansingi rim turin an lut a singi a awm na nge ka pi ti in lian velan anu a zawta awme lo thu ro u a lo sul hawng alu ana deuh emawni a mut a mai a chawpawh ala ei tak lo a sin kan kai tho ange a ti a chawngbuangan ka pi kai tho duh su murawh se kan chhuak leh mai zawng ange a ti a an chhuak leh ta a lo sul haw ti kha feh haw ve na ni an chhuatak nu chuan thansingi nau lal hminga chuan anu hnenah kanu u chawngbuanga hi u atan kanu riau mai nia zan khat pawh kan in zawt chhuaka chumi zan chuan thing nawi ka lo keuh der lo mai a ka voi ngei dawn ani hi ka ti tawh a mahse u chawngbuang hian a keuh lai ka hmu e a lo ti tlat mai a ka voi ta lova ka lawm ania aw chu lovah pawh a fel reng sal a khap thei si ka u nen hian in nei sela ka duh ngot mai a ti a vele mai tak che hian nanga u hi nge modu sela i ti le chawngbuanga phei hi chu a felin a zai ti adama a hmel a che box si lova I u te hi chu a duh ngut lovang a ti a an tawng chu thanchingin khum atangin a lo ngai thlareng a a chhung te pawh in chawngbuanga chu an duh pui ve ani ti a hriatin a ril ru a hlim em em a a luna te pawh chu dam ta huai hian a hria a lal hminga chuan a sawi zawm zela I maw ka nu nimin tlai khan ka u puan tahna bulah seihlum ka hruala u chawngbuanga a lo lenga ka u hnenah chhingi min lo ngak pe angem a ti a ka u in ngak pe ang chu engchen nge I thangang a ti a kum thum vel chu a tlem bera pawh anga nge yang ti in u chawngbuangan a chhanga ka u chuan chhingi a chu tiang chen te chu ko awm thei lovang kal lo mai ro a ti a u chawngbuanga hian khawia emaw kal bo tumna a nei ani ang sipai tan a tum ani mai awm mange aw tirawh kanu ti in a u te thuruk in hrilh chu a lo hriat ve chu anu hnenah a hrila kim taka sawi chhawn tur chu a hre tawh lo na a sawi atang chuan a thuam zia a hre thiam a chawngbuanga chu
amak padu zong tak ani a adu phot chuan a fanu nei chu a hnial lova sipai tan erawh chu tha ati lem lo chutianga lalhming an u te thuruk anu a hrilh lai chuan chhingi chu alo zak deuha alo ip deuh chawi chawi a hetlai inzawl chhuak tih kha naupang thingnawi form 3 a hma kan sawi tawng khan ni tinin thingnawi kha an form 3 na chu zawlbuka khanin an keuh thin ani an vadah thin ani khami kha lo all ruti an om thina lo all ruti an om chuanin an voi tir thin ani kami kha naupang pakhatin ava keuh khan hriat puitu kha witness kha angaya chu witness kha an nei lo chuanin keuh lo anga ngai ani chumi ni wang chuanin thingnawi kha an keuh ngei lo an hriat nan khan an thiat tu nge I keuh lai mu tih khanin an in zawt thina chu wang chu an keuh lai ngei khan an bulmin hei aw tih khanin a keuh tu te khan an hrila ti chuanin an in hriat puitu kha an in siam dia thin kha tianga hriat puitu an nei lo chuan keuh lo anga ngai an ni a chu wang chuain an voi tir thin a let kha an phur tir le thin ani kha ani a tin seihlum kha chu lei kha an ti dia ka ti chuain an hrual muma kozong puiti an behan ti khan an hrual muma nicha thiam dan tur chuan marble ang hian an ti muma chu sava peknan mang thin kha seihlum ani